Mel chakati kabial nuniro Mel chakati kabial nuniro Isang sang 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 isang emay Isang sang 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 isang emay Sabra masikul zirtir tu te le Mizora masikul zirtir tu te in anlo na. Amma saberin classroom hi atot lo. Te chep bitsil lutuga thenom pa ne mal in sirenga om kha eta chuna om belo. Amma sabera chuan sabra ma chuan zirtir tu ten zirlai an vongai lo. Thiam lo emo le khabu keng lo. Vanga in vuak tivel chu om lo. Har viewpoint classroom a in lei viewpoint classroom atanga in chhotir vel chu oma pon awding ro tiang vel mo chumi le khajin hmuna chun vokal ro tiang mela chu oma thunu hmun kha son ro engte in vuak chu om lo chuan andot le chuan zirla hian an za lo hle zirtu tu te ka school kalna ka high school kalna class ring ka dabe ka chuan midum ho le midum ho tamzok midum ho abo le khathiam lo ho rol bula min da zirtu tu te tan angai na om lo guti comedian mun ka om atanga zirtu tu ko ni chak lo ti ka hrengal saurama tiang high school velamo students ho nin hleina mun thram thram a chun zirtu tu ko ni du lo ti ka hrengal atang khan an za lo sia zirtu tu te ka zirtu tu te an za lo wa an beng chenga ti su an ti an tia classroom a reng tok tok a in biak paper vela thil in vom tiang de zirtu tu in thu soi lai lecture pek lai a lo in biaka thil dang dei lo nui tiang mal tele an neu no tom mai nin lei zirtu tu threng khat za chu no ma se ka mil zirtu tu tha an ni chuan tlai to a ka mu thil chhoi do thram thram nge adol le chuan heta zirti tu de chu thil thiam lo mo e hret thiam lo chuan miron bero u an di thin in hret thiam lo chuan tampui turin ka om chumi chu in thiam lo chuan nangmai tampui tur kan ni an ti Mizoram a chuan eta chuan zirti tu te hi thian angin an kom thei puitling in biak angin an biak thei ai chumi chu nm tiang mela mo chumi chu tm chumi chu ikal to am ta chuan a tha sin tu tiang chu hemo movie hmunam sin tiang neu no demo sport in khelte mo in khelte lo tuita se in khel bel te tongpui thea lama je tu de chu chumi chu adang lam na alien khom mai katana danglam bera chu hetlai zirti tu chu hlau turan ni lo te hi ti hria thi ka tan chu na danglam ber masek khun kum tam tak chu zirti tu te hlau chung chunga kan lo ngai thina wang khan khami in sui to lo in sui to phelle ka chu har chuan kha khani se zarin tan chuan ka trong lai ka chat thak main video je ka siam ngai bye see you tomorrow